tuna hian he transistor hi eng transistor nge ni khoila hi nge base line ti kan en chin ve le don ni meter hi x1 han kan la da thowa ka veilamin negative hrui ka keng boka dinglamin positive chuan asir le sir hi kan te phot mai nga kal lova chuan a hoi zawng hi kan thlak thleng lenga lakal chuang lova sir le sir chuan kal lo ve ve ta phot mai a chuan alai a hian negative kan danga a positive hian kan ti sawn anga ke sir ve ve hi tin positive hian ka ti a alakal ta chuang mi lo ni ani chuanin ala hian positive kan da ve thung anga akal ta chi mai ti hian ani hi ti khanin a sen jok ti chet ngai lova adum jok ka son jok sona kal thei jok awang hianin hei hi PNP transistor ani ti na nia chuan hemi sen a hi ka ti son ve ngai lo line taka hi a kelai hi a base ani ti na ni bok ani hei hi base a kelai hi base chuan hei hi PNP ti na ni achan chu a meter at positive free jok a hi ka ti son ve lo wangin hei hi PNP transistor ti na ni